The Friday Show family te SM11 Karaoke Lounge Bawngkawn Brigade peng atangin chibai vek ule. Hei tun tumah hianin tunlaia zaithiam chhuak thar Jojo-i interview na ka nei dawn a, tin interview bakah program thil chi hrang hrang ka rawn neihpui dawn a, kan en anga kan hria anga. Ani hi Jojo hi a then chuan in hre theuh awm e, Highland Voice atanga kan hmel hriat tawh kha a ni a, tin ani ka interview phurna em em chu X Factor a zai thei tura ani hi an thlan chhuah kha a ni a, chuvang chuanin Mizo music industry ah chuan hmel lung pawimawh tak tur niin ka hria a, ani hi a zai thiam ka ti em em a, chuvang chuan tun tumah pawh hianin amah belh chianna te leh program kha ka rawn neihpui dawn a ni tih kha. Kan sawi hmasa duh a, ani hi a rawn thleng tep a, tichuan a rawn thlen hunah programme hi kan tan nghal dawn a ni. Jojo hei Friday chu a kan lo lawm che a, kan lo hriat danin Highland Voice atang khan X Factor ah te khan in zai dawn tih vel te kha kan lo hria a, tin i zai hrim hrim hi thiam ka ti a, interview che hi ka chak khawp mai a, tin interview bakah eng nge games te pawh eng emaw ka tihpui dawn che a, chuvang chuan i zam lo turah ka ngai a, kei chu ka zam dawn lo a tih kha kan kan hrilh hmasa duh che a, tichuanin hei tunah zawng tih te pawh kha i hla kha kan lo hmelhriat chho ta a, kan sawi turah ngai ta ila, a hmasa berin engtik atang nge zah hi lo tui chhoh tih. Vel te pawh ka hriat chak awm a, eng khami story vel kha tawi te min han sawi sak hmasa la. I ka pa hi zai a tui zai tui mi ni ta chuan ka pa pa leh thleng nei chu zai lamah chuanin chhun tur ka nei ka nei tam ta chuan ka te te lai chang hian ka zai silfai na te chang ka tiang silfai na chang khan ka chan ve tawh. Ani tak chu ani le Kan lo hriat danin i pa te hi Salvation Army Officer tih vel te ni tih te kha kan lo hrilh kha kha enge min sawi zau sak thei em? I Aizawl ah in awm lo hmun dang an awm tih vel te kha an sawi a dik em? Aw hei an in transfer reng ta kum thum hnuah te kum li hnuah te tikhan hotu te thuchhuah ang zel khan in tikhan an in sawn kual ta chuan tunah hi chuan Kolasib an awm An awm mek ta, keimah hi Zarkawt ah ka awm. Enge Aizawl ah i tih? College ka kal, Aizawl North College ah ka kal a chuan ka zai ka zai bawk a. Bawk a aw. Ani leh i nu te i pa te i ngai thin em? Ngai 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 ni mai. Lo tap hluam hluam thei lo maw? Highland Voice ah khanin ka lut nghal dawn a. Engtin nge tel i tum sa ve hrim hrim nge mi i chhungten an support ve hrim hrim che khalai a story te kha. Hei ka lo hre har a ni chu maw an Highland Voice an neih tur thu vel ang kha chuanin ka nu khanin a lo hmu maw chuanin hei tel ve la tia chuan ka aw leh mai a chhan chu hetiang ang hei international rim nam ang che a hrim hrim hian tel ve kha tha hrim hrim ka tia chuan Ka tel ve leh tawp a ni mai. A nih leh top five vel bawr ami khami an an thlan dawn vel khanin a story tlem ka lo hria a, zai dawn vel khanin min an hau a tap deuh hluam hluam tih vel te khan sawi deuh in ka hria kha ti kha tak tak a ni em. Aw i nge ka rilru kha ka lo pet tawk a lo tawk a nih chu maw hei ka tel dawn hrim hrim pawh khanin enge tian i Chutah vai hei vai atang vai ram atanga khatianga an lo buatsaih hrim hrim a ka tel ngun a, nawi deuh deuh a kan tawp leh ziah vang hian rilru ka pe lo lutuk a nih chu. Mahse Highland Voice hi chu tiang kan han kal chho zel a, hei a in lo pressure hei pressure a sang ve tawh a nih chu pressure maw chuanin khami avang khanin ka hla sak tur kha ka a hla thu ka thiam chiang lo bawk nen khanin ih tap vel hluam ka ti zai zai tha rawh tih pawh khan hei ka zai thei tawh ka thiam lo kha ka ti bawi bawi tawh a nih chu maw mahse. Ka ṭah zawh khan tikhan ka feel a, ka feel a tikhanin sa sual lo khan ka perform ve. Shallow tih kha Shallow kha. Nia, khami vel te Makeup zawng zawng kha re vek tawh ni chu. Mahse tiangah hianin Mizo te pawh kan thang harh ka tihna chu makeup kha chu number one ni mahse hnampui te kan an ve theihna chu kan ngai pawimawh lo ve tel telin ka hria. A then chu zai hmel that tum tlat te hian a awm ve thin a, khatiang te pawh kan eng nge kan kalsan tan tawh niin ka hria. A nih leh tah khan in han tling chho zel a ni ta a, tichuanin X Factor ah khanin lut chho ta ila, engtin nge kha kha in kal dan tur vela kha ih Highland Voice atang khanin tikhanin eng nge an thawn kal tur ang khanin an select engzat chin nge select tih vel te pawh kha hriat a chak awm. Ih panga kha min select ta maw chuanin ih Kha mi panga kha hei tiang ang pakhatna pahnihna tiang kha awm lo ta panga tawp kha min select ta chuan kha mi kha tun kumah khan kal tur ang khanin ka hei organizer lam ho te pawh khan kan ring vek a nih chu mahse chawpchilh deuh khanin hei an thu leh tur thu kha kan hre leh a nih chu X-Factor lam atang khan maw information kha kan kan dawng tlai bawk a nih chu thla hmasa ang deuh lawkah khan ning ka hria kal loh tur tih vel ang kan hriat chu maw ka rin dan chuanin hei America's Got Talent vel an tih vel vang a nih ka ring a. A chhan kha chu kan hre chuang lo ta. Mahse chuanin visa tih vel kha chu organizer ho buaipui tur ang kha chu a harsa tawh dawn lo ta. Nakum lamah chuanin X Factor an buat se ni chuan kan tel thei tur a ka ngai. A tha hle mai kha lai tak kha kei ka beng verh tu a nia. Pu Simon-a te bul vela in zai ve al al tur vel kan mitthla khanin a ropui riau in ka hria a. Mizo music industry ah pawh bung thar kan kai dawn in ka hria. Khalai te pawh kha Enge a inchhuanna tham a zu zai thei ni hrim hrim pawh kha inchhuanna tham niin ka hria. A tha deuh te pawhin inzai thei tura ngai ta ila, inzam lo tura ngai ta ila a in hei in upa ve tawh a, in nula ve tan tawh a. Chuvang chuanin enge Mizo ti hming tha tu tur in niin ka hria khalai kha ka focus chak em a kan sawi duh bawk a. Tichuanin Enge tah khan engtin nge inbuat X factor ah te in tel thei dawn ta ania engtin nge inbuatsaih tum tih kha hriat a chak awm enge voice exercise ang chi te ni a hran pah te ni ti thin ang. Ih maw X factor anga tel tur chuanin international lamah hi chuanin tianga va zai theih luah luah ang te high note va hit theih tih vel ang ringawt ai pawimawh a ka hriat chu music kan thiam tel hi a ngai a khatiang hmang khanin kei chu Mahni original hla te hi nei leh zel thei ila khatiang ang ah khanin ih anmahni pawhin min mi aia sanga kan awm ve theihna tur kha ning ka hria. Tiang ang chuan ṭan ka la. Aw, a ṭha khawp mai tiraw. Nia, midang hi engtin nge i ṭhiante ho te an inbuatsaih nasa em? Tah khan in min be pawh ṭha em? Aw, kan inbuatsaih emaw mahse tun kum khan nei leh thei dawn lo a chuan ih Ruatpuii leh Emmanuel-a bik phei kha chu zirna lam khan la focus rih chuan ka hria maw. Chuan Uamtea a ni leh a, chuan U Nunpuii tiang te ho khan ni leh ta. Tunah hian one word song kan tih ang chi thu pakhat hmanga hla sak kha ka rawn tih tir dawn a, ka rawn tih tir dawn e ti ila Jojo pawh hian a duh duh a rawn thlang a, kan rawn ti dawn a ti zawk teh ang. A nuih zat thlak leh thlak lo kha chu thirtu khan in hre thei turah khan ngai a. Tuna kan awmna hi SM 11 Karaoke Lounge a ni a, Bawngkawna a ni a, Brigade peng bul lawkah khan an awm a, hetah hianin karaoke thian ho ang pawhin karaoke thei a, birthday party ang chi te pawh kha a ti thei vek a, in lo pan theuh dawn nia tih kha kan sawi leh hmasa duh a ni. Tichuanin Jojo-i one word song kan tih ang chi kha ka tih tir dawn che a, ka thlan chu tunah zawng tih kha i sa thiam khawp mai a, Mi tam tak lunglen i hnem a tih pawh kan hria. A thupui ka rawn thlan a chu nghapih i hria em? Nghapih chu Mizo Mizo zingah chuan kan ei deuh vek awm e nghapih kan tih chuanin i hriat ve tho ka ring a, ka hre lo pawh tih ila i hriat ka ring a chuvang chuan nghapih tih word hmang khanin tunah zawng tih kha i sak sak teh. A chorus ka sa dawn em? A ka hre nang i duh duh kha kha chu chang khat a nih chuan chang khat tawp a ni ang a, thunawn a nih chuan thunawn tawp a ni mai. A chang khat zawk kha ti zawk rawh. A chhan chu keimahna ka request che a nia i tih ngei ngei ngai. A chhan chu helam hi hawi a ngai mi min en. A harsa lo awlsam lutuk. One, two, three. Ngapi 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 ngapi. Ka nui dawn lo ring ring chu. Ngapi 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 ngapi. A le zo lo nia. Ngapi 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 ngapi. Ngapi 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 ngapi. A ṭal tuk a lawm awm e. Eng ei thlan ve dawn. Ka va hu phur ve. Hmangaihna ka ngen a ni. Hmangaihna ka ngen a ni. Chak diang kaw leng kha awm. Khang hu tih hmangin. Khang hu maw? A a tunawn nge a chang khat tawp? Chang khat. Min lo nui lo la. Ka start dawn. Khang hu khang hu khang hu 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 khang hu khang hu khang hu khang hu khang hu khang hu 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 khang hu khang khang hu khang hu I ti leh thei. Aw ka thlan leh ang. An lo ka thlang dawn. I zun ngaih lunglen vangin tih kim kim a hla kha i hria em? Umm, hria e. Behlawi tih hmangin. Behlawi i hria em? Behlawi bai te Mizo chuan kan duh ta. I zun ngaih lunglen vangin behlawi. Tha dawn khawp mai. Zam lo la chu. Ka sa tha em kei chu thirtu zingah pawh i sa tha min tih ka hre chiang. Belawi belawi lawi lawi be Belawi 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 A la zo lo a nia. Belawi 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 lawi be Belawi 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 Mangai biah thu kan in hlan a. Belawi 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 Beisei na nen kan hlim ngei e. Belawi belawi Aw kan ngaidam ang kha chu aw a tha tur ang a. Ngei thlan leh dawn. Rilru chak lo hle mai chu ka hre vek sia. Engtin nge ni dawn? Engtin nge ni dawn? Chuan sakuh hmangin. A thunawn aw. Nangmah hi ti rawh ka. Come on. Sa ku ku, sa ku ku ku, sa ku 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 ku, sa ku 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 ku. Enge chuan? Sa ku ku ku, sa ku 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 ku, sa ku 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 ku, sa ku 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 ku. Pathum ti rawh ka ti tawh. Pakhat i le ti ve thei. Nge aw. Ma pha se ti kha i thiam em? Nila har dawn mang e ti kha. Thiam maw i chiang maw? Anih chuan mai an tih hmangin eng erawh a thlak thei em? Saum tih hmangin. No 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 no. Saum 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 um saum. Beat ka lo siam ang aw. Saum um um. Sa um sa um um sa um sa um. Awle, a lawmawm e. Nia, tuna mi kha kan le hmelhriat lutuk lo a, hei kan rawn kan rawn uang ve lawp lawp a. Engemaw chenah chuanin Mizo te rilru a zau tawh tih kan hria, chuvang chuanin enge kan zaithiam te hian hlim te enge relax te hian chak ve thin a, chuvang chuanin engemaw chenah a rilru kawi zawnga min lo ngaihsak lo hram tur khan ka duh a, tuna mite pawh khami ka rawn tihpui lawp lawp avang khan Jojo hi hetah enge a va chuti teh luai e tihna lampang kha a ni chuang lo a, engemaw a va engemaw riau e tihna lampang kha Mizo tawng takin a ni chuang lo a, an rilru zau zia te pawh kha a langin ka hria a, tunah te pawh khan in lo hlimpui ve ngei ka ring a, a midang te pawh kan la rawn tihpui leh zel turah ngai ta ila, a bul tanna Jojo hi ka hmang thei hi ka inchhuang khawp.